silai te ka keng to bok si lo invent na tur ma tu rang chon savo maron kal thu ta di chuan a buai thak viang camera thade ulak pe chom se camera pa ngai phone atang he chuan an lawa du ang hian hei an zoom deuh pawh hian ma an alh thei nge la pukro pui tak nei a awm ani hi he ki sura chuan helai tang hian hi ran khaw tha thina a mawi thei la tu puk lian pui me hnuaiah khian awm a kal lo mai ang savom te lo awm kal takin chang er kung te tam rat thla kan ma pui hi chu chha tha ve khop mai helai hi chu a hna ten to kol ve deuh to ni he tum zik ni lo sai rol an he tui don khop mai an tui tur ni he chome hi chu ang lo he sai rol te tui khop mai he tiang he tiang te kala tam viau kharin te reng nen ai du he an lo khor ve bok nen chuan tuai an vak lo le reng bok a an bop lo a chum khat tiang he chu ke ni pathum che kan ne kan de pa ta ke ma che kan ne bok a kan ring lai viang he kan khuwa ralpel kan khuwa ni he ai han tlang tian a awm he tlang ngu pui chhung ania ralpel khuwa ti nom em tu pakhat ani ve he kan ma pui he ro pui khop mai mizo te chuan lei sen min tia amai ro chu kan khu hming tak tak he chu ralpel kan khuwa ni ralpel khuwa he lai hian kan in pawh lang ve ni he fil te lang mawi khop mai tuin hal pal takin tai hian tui kan dawh lok phot anga tui hi kan thal phot anga zo ngo pui hi chu a boruak hi chu a dang ve deuh ani a boruak han nuam khop mai sang thala tuka tiang hian he lo vek ni mo pui ta te hian lo tui tha ve khop mai he an te deuh hlek ani he lai mi te hi mo chuan he lai ya te hian he an lo tuai an te deuh hlek ani he ma se a sang la tuk khu hey lo chol thale tok ani he thing thu pui ram nuai ya omania nei tu nei lo cái mà ni ta cái mà ni chin ni mía lo pathian ni na alo chin to hey thara thak toi thara tu he tui don mangai kung tet nen he lo toi thara tu kan he kung chu he sang ve khop mai thing thu kung he khi da tham pa lo na he tại khang khi tham pa lon thing thu pe ha ko alo me kan ni he
asaro ompa mil về thôn này khi tuổi tầm về viếng à cũng ở rồi chứ sáng thay về khóc mày thằng làm bằng à cần xong lại trước đó nha anh tết chân tết đâu chắc xịn này rồi trong một tờ bên trên rap thác xí lại chân vào chọc thác rất chi bận tổ lo thủy tổ lập tục sau này nó hở em mày he lai lui he he lai lui he lung ler nên cần đâm ri na he lai tắc he cần riết hin na khong pi kon cần tiền nha hai đại bộ thế hai ang đều khăn nha nghe làm hiền so giang tlang khua ni he lại hiền chọc lấy cuồng lo om ve bok he chọc lấy par mỗi khóc mày